Charang thlawh lai a ni a vawiin chu kan la fan loh lai kawng leh kawng inkar hi tlem hi kan han fang zuai zuai dawn a ni mi fian kal tan mek a then an bung tan tawh bawk a. A han luh chilh zuai zuai dawn a ni kan la fan loh lai kawng leh kawng inkar tlem a zawng hi umm heng lai vel hi Tirampari te lo vel bawr kha a ni hi an ni pawh bun nei tha khawp mai a ni tawn a buh pawh cham dur tawh hlawm a ni kan hmuh ang hian buh a tha tawh khawp mai a hnuh hram tunah hian an thlo chho tan mek a thlai te pawh a awm viau tawh a ni hei tuna ka awm mek na hi pu hma a tam zawk in kan hriat dan tur chuan bung zung hma kan tih thin pu hma te pu charang pu hma te lo vel kha a ni kan awm na hi tichuan khung lai a thlang a lang rum kuam tha ho khu lo number pakhat na pahnih na tih vel awmna kha a ni a tichuan umm kan sawhchhing hmun te pawh hu te khu lang ve a tichuan hei saw tisawn hei hi theh chin a kha a ni mai a sawtia lang tawp saw lo theh chin kumin a lo theh chin kha a hmun a nuam a a zau auh a a zau pui lai tak chu hemi in lam per thla hian a ni a hemi mual liam ah hian a ni a khawi mual liam pang per velah khuanin parh duai kha a ni a a hla lam vawiin chu kan han ti lang thuak thuak a ni hei feh kal tunah hian an la vang lai chauh a mi feh an thleng chho tan vel a bung lai han biak tur pawh khan la awm chiah lo va tihian mi tunlai hian tul ang reng a hei khua a rawn tha chho va hlawlkhawh te pawh a sawt chho viau turah kan han ngai a ni hei hi pu hma thlam a ni a ani pawh hi hei pu nei tha khawp mai helaia pawl te hi chu inthiarna a ni a hei tihian a zia zang phian a ni rinaiin sarang buh a tha khawp mai ruah tuiin a zir a zuva ten zangaih chuanin Pathian zarah tha chho viau turah kan han beisei a ni tin sawhthing hi kan sawi tawh thin angin sorkarin mumal taka a lak chuan sawhthing pawh hi a tam vak te a nih loh chuanin awm ve viau turah kan han ngai bawk a ni pu hma thlam hi pan tha chin ila inbih chhin teh ang chhungte an lo feh lo tlat mai a anmahni hi an biak te pawh chak awm viau a an lo feh lo va chhung kan en chhin ang hawng chhin lawk teh ang eu a va kalh nghet ve a me tui tui lam chungah hei tling khat buau mai thlam pawh e thlam pawh hei nei nuam khat viau a amaherawhchu an cheng hnum lutuk lo a nih dawn hi a hei tak chhak te pawh lei tlem an ring a tihian thlam pawh a neih zia zang viau mai tih vel hi a ni umm tawh leh phawt ang lai bik chu fanah kan kal leh ang umm kan sawi tawh thin angin khu tikhuan feh kal kha an la awm chho mek zel a tihian pu hma lo zel kha a ni a hei tha khawp mai kawng thlang lam hi hei helai kawng thlang lo lang hi u ringa u ringa lo kha a ni a zai thiam lo a ni a tin tawn hriat anga kan rawn tawh tih lan tawh thin ang khan ah lo pawh nei tha khu khu laia electric ban dinna bawr khu khunglai bawr khu a sawhthing hmun kha a ni a sawhthing pawh nei tha em em a nupui a thlawh sak mek a mahse nupui pawh la har lem lo a ni. Khu lai khu pi zo nu ni awm a pu pal pi sial nghah zual thian nu nia amah in a feh dawn a ni maithei ni khu. Vawiin chu a mal tlat mai. Heng lai vel hi an lo a ni a, an lo vel pawh hi tha em em a ni. Saw saw laia kawn a meikhu chak chak lo lan na saw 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 umm Pulal Pianmawia thlam a nia saw thingpui an chhuang a ni ngei ang va kal pawh chak awm viau a kan kal hman ange maw khulam helam pera lo lang khu Pulal hming lian a sawhthing hmun a ni a khu khu sawhthing pawh tha hmel tawh khawp mai tichuan khu khu ta thlang a lo lang khu kan sawhthing hmun kha a ni a khu khu umm a fiah lutuk pha lova a an ti lang ve mai mai a ni. Umm hei kan hma thlam hi Pu LP Rozinga te Michal rang lam leh Upa LP Silngha Zuala te thlam tawm a ni a a thlang mi khu sawi tawh thin angin Pu Ringa te leh Di Champui Sumo neitu Pawlruatsaka te an lo kha a ni a tihian an kal zuai zuai dawn a ni umm khu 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 neitu pa. Lo fe a an zuk chhuk thla zuai dawn a ni LPC la nghah zual a a lang pha meuh lo ka rawn chhuk dawn a lang pha meuh lo va kan zuk chhuk dawn a ni hei berul te pawh e khai lo rah thuah thuah tawh mai berul te pawh tawh a a lian ho chu an lo lo tawh ni maw khi sen. Chu la awm fuk mai a, a lian deuh ho chu an lo lo tawh a ni hei pang an tam par tampui par a ni tui hang kha tui em em zel mai a thlai buh a tha a thlai a tha bawk a. A khai hei thingpui an lo la nei lo tlat mai a thingpui an la nei lo ni maw a thingpui an lo la nei lo tlat mai a aw nia kan chul vel a ni hei lung len thlak khawp mai sawmi piah lam per chho vel saw niang chu umm heta hi a nei tupa upa nghak a awm a enge lei thai pe dawn ami heta hi lei tha nge bu tha ropui sia pek ngai mi mawn le eh buhna buhna te hian lei tha an pek hianin a zia pui ve thin a hei ti hian lei tha an lo pe a urea a ni maw umm urea tunah hian lo pe mek a urea pek hun lei tha pek chhoh hun lai kha a ni a tunlai hi hei a hmun a rem em em a kan sawi tawh thin ang khanin henglai te pawh hi buh hi a that pangngai chuan buh a hlawk thin a ni hetiang hunah hian hei vai mim heng te hi mim ban neh khi vui chho tan a mim ban te pawh tam leh dawn a ni a him turah han ngai phawt mai lah umm a lo en teima deuh chuan mim ban in dawng dawn a nih chu van nei dawn khawp mai hei buh tha em em a Hmuh hian an ṭam a par chuai mai bawk a an ṭam par chuai mai umm a neitu nu aw enge an ṭam ami lak a aw an ṭam umm e berul te hei berul rah te aw ekhei lo an nei tha a hei thlai pawh an thar a tui hnai tawh a ni thlai pawh duh tawk a lak tur a awm. Aizawl lama lo en tu te hmun hrang hrang lo en tu te khanin in duh phawt chuan an ṭam i phurh tham an nei ni hei ekhei hnuh hram min thlawh dawn aw hnuh hram hnuh hram an thlo dawn a hei tihian Saw lai vel suk an va kal leh thuak thuak ang a. Heng lai hi Pu Biaktluanga New Chalrang te sawhthing hmun a ni a, hei sawhthing an nei tha khawp mai. Heng lai chu tlemin a awih tlan ve deuh a, mahse sawhthing hi tha hle a ni. Tikhian an thlam lamah khian kan chho zawk ang a, khi leh khian lawm rualin an thlo a, chungte chu kan thlir chho zuai zuai dawn a ni. Hei biaktluangah hian thlam nei tha in ti khawp mai a. Hu leh hu nei tupa lo awm a. E hei thlam pawn nei lian tha khawp mai. Hei nei tupa lo thleng chiah Pu Biaktluanga a ni a ni ni Chalrang lam a ni eng eng nge in tih dawn vawiin Aw. Han tih kual vel ni mai. Umm lo in nei tha si hei e saw thlai te rah thluah tawh mai a bawkbawn te khi khilai khi bawkbawn pawh rah va va mai. Ani khi an kal khat tuk nga ka lo hmu ngai hle nia. Aw hei an tam e an tam pawh duh tawk a phurh tur an nei ni e a duh tan chuanin duh tawkin a rawn phurh theih hmun hrang hrang a awm te khan. Pangpar huan kan siam tuk mai. Aw. Pu Pu Lalbiaktluanga hianin flag a lo tar luah mai khi. Enge awmzia ber chu ka hre lova tar ve hrim hrim a ni hmel ni a lian khawp mai khi hmuh tur nei tupa a awm a enge a chhan deuh ber e aw aw mi hriat hran theihna atana flag tarna kha han tih theih nan a ni maw umm e tha hle mai umm chi awle chuan saw saw lamah chuanin bei phei leng a Pu Zoramchhana te sawhthing hmun an lo tho va. Umm hetei Pu Chhana ten eh sawhthing hmun an lo thlo va sawhthing hi hei an ni hi sawhthing kuminah chuan ching tam ber te zing ami an ni a tihian helai hi mawng kha a ni a hei hetah hian tihian per chho a tihian khitah khian khi thlam khita thlam lo lang khi an thlam a ni a henglai chho zawng zawng hi sawhthing hmun vek a ni a an ching tam khawp mai umm. A lo thar teuh se la, an sorkar kalphung thar ah hianin Chalrang hianin sawhthing te pawh hi kan bei nasa ve a, chuvang chuanin sorkar ah hian kan innghat thui em em mai a ni. In vawi khat thlawn ange? Vawi khatna a nia mahse la hnim lo hle mai vawi khatna. ah chuan umm a neitu nu pawh a chak khawp mai a hei kan en lai chauh hian a tang nge ni hei ma ve ani rem rem i mi nen rem rem i umm. A la tha dawn ni sawh thing hi a leilung a tha em mai. Lin a tlai hret em heng lai hi lin kha. Umm kumin chu sawhthing lin tlai hret hi a chawr hi a hmasa lam ho hi ahh a chawr hma thu ah ni lovin a chawr hrim hrim hian a tluk lo deuh tlangpui niin a hriat a ni. Thil dang chu sawi vak lo ila a rawn thleng a an bung nghal tawp a. Aw thleng a bung nghal deuh tawp kha a ni mai a u lawm pawh an ruai a pahnih chu aw aw e hei sawhthing lo thar teuh se tih kha kan duhsakna a ni a. Saw lampangah sawn kan bei phei leng a, thingpui lo neih tawh te an awm chuan kan in phei zuai dawn a ni. Kan sawi tawh thin angin helam hi lai bawr hi kan la a hmuna kan la kal chilh loh lai bawr vel kha a ni a, tiang kan han luh chilh ve zuai zuai a ni vawiin chu hmanhmawh deuh takin a han luh chilh a, ka inla kim biai hman lo deuh mai thei a, thlir te pawh khan min lo hriat thiam angai lo pumpui a kal tur chuan ni len thap kha a ngai thin a, tin khuaina zir te a lo ngai thin bawk a, helaiah hian hu lai thlam. Lo langah khuan thingpui an lo neih chuan kan in dawn a ni. Nga thingpui nei tawh em? An thingpui awm tawh a. Hei thlam hi he lampangah hian luhna a awm a. Tichuan hei he lamah hian luhna a awm bawk a. Kuminah chuan thlam sial ber. An ti thei ang lehlam lehlamah kaichen zau lutuk mai duhna kha a awm tawn duai mai a hei ang hian helam hi kawngka pui lam a ni a e in pahnih chauhin alo eh hei a nuni leh u chhani lo awm a thingpui e thingpui pawh hang a ni maw. Vawiin chu thingpui sen hang ni hian thingpui pawh hang kan in dawn hi an va van nei kel kel ve e tui tawk chiang thingpui kan in sar sar dawn hei tui thei khawp mai. Tihian vawiin ni tan chuan hemi chinah hian kan zuk tawh phawt a, hei kalai hi kan la kal ngai lohna lam kha a ni a, kan la luh chilh loh laia kha vawiin chu ka han luh chilh zawk a, lo pumpui han kal ang kha vawiin atan chuan kan hman dawn lo va, tihian hemi chinah hian kan luh tawk ang a, hemi chin pawh hi kan la hmuh ngai loh lai ho a hmuna kan la luh chilh loh lai ho kha a nih vangin vawiin nia kan han ti lang a ni. A hlim khawp mai khu Pu Zodina a nia a zai hlarh hlarh mai phur bawr si a heng lai vel hi Pu Lalpianmawia te lo vel nia thingpui kan in zo chiah umm e lai vel hi aw Pu Lalinsanga zawk a nih chu a liamah hianin Pu Lalpianmawia nia kan han en kual zuai zuai dawn a ni heng lai kuam vel pawh buh a lo tha khawp tawh mai heti hian hmuhnawm tawh viau a ni hei bal te pawh a hei dawl rep a hun chho leh dawn tan tawh a hei tha viau tawh a ni. Tihian kawng chung zel kha a ni hei helam pang hi tihian hei lai chho hi Pu Lalpianmawia te lo vel bawr a ni a khi hring lai chho hi heng lai vel hi helam pang hi Pu LPL Muankima lo a ni a khi khi laia lo lang khi thlam lo lang la kawlh deuh ang a lang khi sawhthing hmun a ni a eh Pu Lalremruata sai lo nia saw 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 mah kal chho a mahse lang pha meuh lo a ni ka zoom. Tha meuh lo, an camera fiah tawk lo va. Chuan saw saw lam tlang dung saw Pu Bial Thang Siama, Pu Bial Thang Siama te lo vel kha a ni a. Chuan lai kawng chhak vel saw Pu Ar Vanlal Zama te lo vel kha a ni. Hei helam pang hi hei kawng chung zel kha kan tih kha a ni. Hei lam kawng khang lam hi Zaupui kan tih kha a ni. Hei hemi mual mawng tha te hi parh. Nuam lutuk mai kha nia marawh chu kan luh chilh hman dawn lo a ni vawiin ni atan chuan tihian kan let kual leh mai ang a dawhana kan la luh chilh loh lai ho kha vawiin chu kan han luh chilh zuai zuai kha a ni a chuan chu khu laia thlam lo lang khu pilal tlan hlui te nge lo a ni a tichuan helai kawng thlang vel hi kan awmna kawng thlang vel hi pul a rin sang a a ni a kan ral leh lampang saw Pu ram nghak mawi a te lo vel kha a ni leh ta a ni. Tichuan sawta lang hla lo lang ut saw Pu Lalrinkima te New Charang Pu Rosangpuia te lo ho vel a kha a ni a, buh a tha tawh viau saw ti dup tawh mai a tihian. Hian Ngaihpui pawh man hla thin khawp mai. Ni in sa vel vawl a vawiin chu hei ka u in chaw min rawn thlak pui ve leh a, chawi pawh a tui ve thin khawp mai tunlai chu a ram lamah hi chuan chawi a tui thin inah chawi a har a a ram lamah chuan tui viau zel a ni. Umm saw kan ral eh sawng lai vel saw. Tlangval pa Hlira te, Pu Chawngthanliana te lo te, tlangval Rinawma te ho lo vel bawr a ni a. Buh pawh tha hmel tawh khawp mai a, ti dup tawh mai a, a hmuhnawm tawh em em mai a ni. Tichuan, tuna kan awm mekna hi Pu Lalchhanthanga lo vel bawr a ni a, ni pawh hi hei buh a nei tha khawp mai a tawn a. Kan hmuh ang hian buh pawh tha tawh hle mai phui muah tawh mai a saw sawmi kan ral ami lo lang saw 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 EKK Isua Krista kohhran tha lai eh buh ban hmun leh sawhthing hmun a ni ve thung a hian ah lo eh a zau au laia awm lem lo ho te eh ka rawn ti lang chho zeuh zeuh dawn a ni vawiin chu a zau au a zau pui lai kha tlem chu kan ti lang tho ang a. Ngarawh chu a lo a bing ho te kan han tlawh kual pah zuai zuai dawn a ni. Heng lai vel hi Pulal Chhanthang a lo a ni a, a nei tha tawh khawp mai buh hei hui muah tawh mai a ni. I pasi lo to teuh mai hei helai hi chho hi pasi a ni, a tui khawp ang pasi, i pasi tih a pang khi tlar chho tuar mai thing pang khi. Hei heng lai bal vel pawh i lo tha tawh khawp mai heng ho hi a then hi chu basei ke nia a then hi chu bapui kan tih ho khan nia ang dawl rep te pawh hi tui em em mai a vawksa sazu sa a thlak te tin amah a dawl lawng han bai te pawh kha a tui em em a ni. Satin rem kha ni ringawt mai a, sa zawng zawngah khan a telh theih vek a, a tui em em thin a ni hei. Dawl rep te pawh hun chho leh dawn hnai tawh a, ti lang ve mai mai a ni. Hei Pu Lalchhanthanga lo vel kha a nia, sawtthlam saw chu a nei ropui lutuk lo nge mawn aw, a lang vak lo a tia, a sa tha vak lo nge mawn dawn ni. Lo bing khan ti lang zuai a nih hi. A hei thlam lam chu a nei kawrawng riau mai a thlam hi lian lo bawk a tle tap chhak vel pawh a zau lem lo fit hnih kual khung vel a nia mahse bai chu chhuan ve theih tur a ngaih chu a ni umm tiang vel kha a ni. Hian kan duh tawk phei mai ang a, pawh ni sela kan channel te min lo thlir sak thin avang khan lawmthu kan han sawi a, eh min lo thlir sak zel tur pawh khan kan han ngen a, tin hei eh lo lam hi kan han luh chilh thin a, vawikhatah a vai a han tih kha a rem lo deuh thin bawk a kha khan min hriat thiam kha kan han beisei a, a theih chuan zau hrang hrang kha rawn tih lan zel kha kan tum dawn a ni. Min zavaiin mawng tha vek ule.